Aw tun tum chu theology lo lam deuh hlek hawi ila theology lam pawh hawi dawn tho a ni aw mizo ten zu kan thlir dan hi a buaithlak kan ti dawn nge kan thlir fuh kan ti dawn zawk pawh hi hriatthiam a har khawp mai. Pu TBC a thusawi kan ngaithla dawn a chumi hma chuan eng emaw sawi hmasa ila thain ka hria a ih hei he lehkhabu hi kan keu vang a The 70 Great Inventions of the Ancient World a hmasang huna an thil hmuh chhuah ahh thil an an thil hmuh chhuah ropui zual 70 te kha a rawn lawr khawm a he lehkhabu ah hian tah chuan zu khan hmu chhuak hma khawp mai a umm chu en lawk ila a tha ang engah aw umm ka kut zawngpui chu va nalh lo ve awle hei one jar hmasa ber ahh one jar upa ber an hmuh chhuah te hi a rei tawh veng veng. Kum sang sarih zali kal ta mi kha a ni tih a nia pawi hem hem khawp mai a tichuan fermented beverage hi ahh alcohol tel zu ni ber ang chu a alcohol tel thil in chi a kha grape wine a ni maw wheat atanga siam a ni maw eng pawh kha ni sela alcohol tel ho a kha a ni a fermented nih chuan hei mihring ina an thil hmuh chhuah ropui ber zinga pakhat a ni a an siam hmasak ber hi. Ahh Paleolithic Old Stone Age vel kha a ni tawh ang a tih a rei veng veng khawp mai a tichuan Neolithic ahh New Stone Age ah kha chuan an bel hle tawh a ni a ti a a rei tawh a ni rei tak a ni amaherawhchu chhim tawp leh hmar tawp khaw vawhna hmun eng emaw chini ang chi thil thlum hmuhna tur awm lohna hmunah te kha chuan siam ngaihna awm lo a ni automatic a natural taka insiam ang chi kha siam ngaihna awm lo va. Park ah khuain a zir loh avangin khatiang ah kha chuan a buaithlak a chutiang hmun ni lovah chuan mihring hian hetiang zu lampang in chi siam dan hi an ngaihtuah ve hran pa hrim hrim a ni tih te kha an ziak a tichuan a siam theihna hrang hrang kha hei grape te ahh khawi zu tih ang chi te eng eng emaw fruit ho ah khan a tam a khawi zu ah te pawh khan khatiang hmang te pawh khan an siam thin a ni tih kha kan hmu a tichuan a hran pah a yeast kan han tih dawi dim telh miah lo hian zu hi a awm ve thei hran pah a chung chu thei thlum hian a paisa a ni a chu chu tah pawh hian a rawn ziak a the conversion of simple sugars to alcohol will occur in nature in nature under the right condition a umm a process dan tur dik taka an tih a. Ih boruak ten a zir bawk chuan automatic in chini thil chhum ah kha alcohol ah a in transform a a in convert a ni a khalai kha hriat tur a ni chuvang mi in grape tui an um tawp khan kha grape tui atang khan kha grape tui thlum atang khan alcohol kha automatic in a insiam a tichuan ruih theih pawh a lo ni a amaherawhchu a strong leh zual tura an thlit fim a an telh belh a eng emaw an tih strong leh ang ai chuan a nep deuh nge nge a nep chu in viau chu ngai anga ruai turin chu chu bible ah kan hmu chiang a Noah chuan grape tui a sawr a tichuan a zo a siam a bil a a chat thla a aw kan hria tawh ka chah thlak na tham a ni tho a ni khang pawh kha chuvangin a strong thawkhat tho tih ka chiang a chuan tah pawh hian a rawn ziak ta a hei ehh sugar pai tam thei ho ah khan a hran pah hian. Automatic hian a in a in convert a a awm ve sa hrim hrim tih kan hria a khawlawmna hmunah chuan ni hnih thum hnu lekah a chang tha mai a in theih mai a ni tih kha a inziak leh ta a tichuan meat M E D M E A D meat hi khawizu leh tui chawhpawlh ringawt a zu bilh kha a la ni leh a khawizu ah te khan thil thlum a tam avang khan a insiam chak a ni tih te kha a ni leh zel ta a khalai ka hre ta ila. Chuan zu hi hmu chhuak hma em em a, a hran pah a is tih te lai dawi dim telh kher lo khan thei um ringawt te pawh kha zu hi a lo chang thin a hran chu thil thlumah khan sugar ah khan khatiang insiam tur khan automatic takin nature natural takin a awm thei a ni tih kha thil chiang tak a ni a technical deuhin mi dangin an sawi theih ka ring a eng ang chi eng ang nge eng ang eng alcohol nge awm thin a engtin nge convert tih te chu. A in convert dan tak tak te chu ka hre lo va khang thei te kha a tui huh lo chhuak a lo in sawr fip a chumi hnuah te khan hei micro organism natural way being multiply by feeding a ahh khan lo insiam mai a khang kha thil nih phung a ni a chuvang chuan ka sawi duh zawk a chu maw. Tunah sorkarin zu pangngai zawrh, zu pangngai tih mai ang aw, beer pawh hi nin takah chuan Pu JF phei chuan sap zu fang tiin a let a ni. Grape wine pawh chu grape zu tiin a lo ni tho lo a ni. Eh a a tawngkam pakhatah chuan amaherawh chu wine kan han tih hei sap ho ina wine sen nalh tak tak te chaw ei ah a fim te pawh a awm tho a, chaw ei dawna chaw nena hmeh ang chi ruih hleih theih miah lo te phei chu a awm ve bawk e. Amaherawh chu Mizo grape wine siamna chu khang te ai khan a strong fe a ni tho a kan hria ang a, hnah lan grape wine tih te pawh a ruih theih rapthlak lutuk a. Eng eng emaw telh tel ni maithei. Tichuan sorkarin alcohol percentage tura kha a thunun em eng nge ka hre lo va, umm zu zuar zu siam nih chu duh lo mah sela hemi heng thlai um ringawt ah pawh hian a hranpa hian alcohol kha a tel dawn sa hrim hrim a zu ni sa hrim hrim tihna a ni a, chuvang chuan a eng nge mawn hlauh a. Tih kha ka ngaihtuah a, Eng pu duhawm a sawi fo kha, keini chuan a hran pahin zu zawrh hi kan ti thlu dawn lo a, kohhran te NGO te kan rawn a, an thluthlukna kan lang a, chunah chutan remti nih chuan kan zuar ang, engtikah mah an remti dawn lo Mizoramah ka ti ang kha, mahse hei hi zu chu ni tho bawk si a, chuvangin Pu TBC a thusawi kan ngaithla dawn a ni, a pui rep rep hian ka hria a, Pu TBC nen hian kan ngaihdan a inang chiah a. Ah Pu TBC a ngaihdan ang nei hi Roman Catholic ho hi Kristian zingah chuan Kristian zinga lu a lu nunga tam ber an ni a, tam tak an ni a Catholic ho hi. An ni hian zu hi chuti he huin an ngai ve lo a, an father te pawn an in mai a, sual an ngai lo va, kan in ang lo khawp mai a, hman dan a zir hi a ni reng reng a. Tichuan Pu Pu TBC a thusawi hi kan ngaithla ang a, chumi hnuah eng eng emaw. An sawi dawn e, Bible te pawh kan la chhuak a, Bible a zu awm inziak zawng zawng lak chhuah sen a ni lo a, kan lak chhuah awl loh leh kan lak chhuah common ber pahnih thum kan en anga kan duh tawk ang. Thu ka sawi a, Pu Deputy Speaker, vawiinah The Mizoram Liquor Prohibition Amendment Bill 2025 sawi thei tura hun min pek avangin lawmthu ka sawi a. Aw, he Liquor Prohibition Act Amendment Bill a an amend ah hian thil hriat tur lo awm ta chu Doctor in damlo tan zu chawh chuan a lei thei ang, umm tin tourist ho in an lei thei ang, an ni khan permit an nei thei dawn a ni zu an duh chuan. Tichuan a siamtu tur eh grape hmang a ni maw eng eng emaw hmanga siam theitu tur kha an awm dawn a, khang ho khan license an nei dawn a, license lak dan pawh a khirh teh chiam loh hmel a, chung ho chuan an in thei dawn a, an lei thei dawn a, an siam thei dawn tihna a ni a tuna dan an han siam tharah hian tichuan an a siam tawh te khan an zuar nghal zel dawn nge zuar midang hnenah an zawrh tir dawn nge kha chu ka hre lo va, engpawh ni sela. Zu kan siam dawn a ni sorkar phalna in a, a technical tak khan zu ni tih kha chiang reng mai a, zu kan zuar dawn a, kan siam dawn a sorkar phalna in chu chu eng nge a pawina tih lai kha zawhna a ni ta a, Pathian thu atangin kan chhang thin a, Pathian thu chu engtin chiang nge sawi tih te pawh kha hriat chu a tha viau a, chuvangin he dan thar atanga lan dan chuan a duh a duh zawng zawng ina a khatiang a duh hun hun a va lam pawp pawp a eng emaw phal rai hluai ka chu ni chiah lo va, a siam a siam duh zawng zawng hi a siam tur pawh a ni lo permit nei chauh an siam dawn a license nei chauh an siam dawn a, mahrawh chu khang ho khan tam tak an thar chhuah a an thawn darh chur chur si chuan a marketing lampang a he ti laiah demand tu lo awm ve te kha a in tur lampang kha thunun thei ni tawh dawn lova ka lam kha chu maw chuvang chuan buaithlak ve viau mai thei a ni. Thalai zu ruih ve duh si, zu pangngai inhreh si ho an tam dawn khawp mai e khai khai khai. Thil tha chhiah chhuak lem lo mai thei a ni. Pawh ni teh se ngaithla lawk ang. Vawiina kan ngaihthlak tawh chin atanga lang a chu a Prohibition Amendment Bill ai mah khan zu zawrhna tur emaw tih tlatna rilru nena mipui kaihhruai kan tum tih a lang a. Chutiang karah chuan rilru hrisel tak nen ngaihtuahna zau tak pawhin vei lama hrute pawhin ngaihdan pawmna awm tak tak pawh an rawn chhawp chhuak bawk a. Amaherawhchu zu hi eng nge ni tih a han inhrilhfiah siak a, eng nge ni wine hi zu a ni a ni lo han tih deuh bawlh bawlh ang chi te khang te han ngaihthlak kha chuan. kan thut hmun a zirin kan ngaihdan a dang thin tih chu a lang chiang hle in ka hria a, a hmasa in vawiin nia. Nia, sorkar hmasa lamah Congress in an zuar tawh a kan hria a, kan lei ve nual ang a tar hlawm a, ni pawhin ka zu lei ve thin aw ti han ti a, engpawh ni se zu zawrh zu zuar tur angin ka inngai tih ang, zu an siam dawn a, zu zuar an nih loh in eng nge ni ang. Kha kha zu zuar leh zu siam nih ka hreh loh tur ni pawn pa deuhin thu sawi dawn a, chuvang chuan zu tho a ni, alcohol percentage a hniam deuh dawn tihna a ni mai. He The Mizoram Liquor Prohibition Amendment Bill 2025 hi a nihna ang anga pass pui turin ka thlawh thu ka han sawi hmasa duh a. A bill body-a te engkim an rawn sawi lang tawh a, Pu Deputy Speaker. Kha lamah khan kal vak ka tum lo a, amaherawh chu political game kan khelhna lai bera hi vawinia chuan sawi ka duh a. Mizote hnam dawi zep tak mai kan ni a, kan hruaitute pawhin kha i vei lam atang te pawhin kha ding lam leh vei lam pawh kan hre hrang hlei thei lo a, vawiin phei chu kan tang ul deuh nge ni an rawn sawi tawh a. Heng eng nge ni kan dawi zep zia te tlan chhe chunga bil put luh tih te kha ka lo hria a, mak hi ka ti ang reng khawp mai. Mahni ngaihdan sawi ngam lo patling kan lo tam zia hi mak ka ti thin a. He bill ai chuan a kaihhnawih kan buaipui laia kha vawinia hian rawn din chhuahpui ka duh a. Zoram thalai tam tak vawinia helai hmuna hauzawng tak hnuaia i kaihhruaina kan sawihona ngaithla mek an awm ang tih pawh ka ring a. Chung mitena vawinia ram rorel tura kan thlan chhuah te hian an ngaihdan dik tak hi an pu ngam che em? Tih hi an lo thlir atan ka awt em em mai a. Kan ngaihdan ai maiin Kohhran ngaihdan te, NGO ngaihdan te, Pawl ngaihdan te, khawi lai emaw ngaihdan te, Bible behchhan tein rorelna tiangah kan han pu lut tak hlawm a. Mihring ve reng ruangah chuan ngaihdan kan nei vekin ka han ring a. Vawinia kan bil put luh phena thil awm kan sawi lan phet laia te kha frank deuh taka han sawi ka han duh ni. Vawinia zu that lohna te, zu dik lohna te kan sawi rual hian, Sawi hreawm tak a ni a, a sawi lo tur tak te pawh ka ni mai thei a. Sipai bang ka nia, kuata nei ka nia, an khap emaw khap lo emaw i dui la in thei ka nia, la thei ka nia, kan in lo a ni. Chutiang bawkin chhungkaw tam tak harsatna hi tawk ve tawh ka ni a, ka u te pahnih hi zu vangin an boral tawh a, tunah pakhat kan la buaipui bawk a, mahni inchhung ngeia buaina tawka zan teivar a vawi tam kan awmna thin hi zu vang hian kan hmu ve tawh thin. Khawvel ram dang dang kan kal a, kan hmuh dana ka hriat a chu milem awm hlang kan ni tih hi a ni. A duh loin kan in lo. Eden huan lai taka theipuia kha a laksawn sak lo Pathianin duhthlanna thianghlim min pe a, hemi va in control sak phet tumna rilru kan nei hi a farisai a ni. Dik viau mai, a duh loin kan in lo. Ni e, a duh lo chuan an in lo reng reng a ingang pawn zu kha tamin zuarin Zuar lo se, an in chuang lo va, zu khap lohna state an zu kal pawn an in chuang lo a, foreign an kal pawn an in chuang lo a, zu man to leh changkang ber ber an sawi tan te pawh an zu hmu a, an in chuang lo va. Heti lai an siam tak avanga in thar thut thu kha awm lo a, duh lo chuan an in dawn chuang lo tih hi chu a chiang reng a. Chuvang chuan Mi duhthlanna khuah khir saka rah beh sak tum ang deuh tho a, thil tih kha chu a fuh miah lo a, an duhthlanna an hmang a, duh chuan an in ang in lo a ni, kei pawh sipai ka ni a, quota ka nei a ka in chuang lo a ti a, dik viau mai a ka lai kha chu a duh lo chuan an in chuang lo aw ka hriat tur a ni, nge an zawrh vang a in ve hrim hrim dawn a ti nge an in chuang lo a duh lo chuan. A tak ram hi kan face ngam a ngai dawn i Zoram thalai te hian. Vawinia Kohhran hruaitu nu leh pa zu ka duh lo tia au a te hi ngaihtuah mah teh u. Zu khapna rama fate lehkha zirtir duh lo, zu khapna rama mahni fate hnathawh tir phal lo. Covid a nih khan kan hre tiro, thalai sing chuang zu zalenna ramah kan thawn chhuak a nih kha mahni fate. Mahse kan ramah chuan kan phalsak miah lo. Zu tha emaw, zu chhia emaw lam kha ka sawi lo a. Khawvel hian pen ken nih phung a nei a, chu a nih phunga chu nun ho zirtirna tura kan awmna kawngah hian pulpit tlanga kan thusawi leh khawilai veng kilkara thil lawmna hmunah te, politics a kan campaign na hmunah te, inthlan ni ah te, result puan ni ah te kan chet duh dan erawh chu a dang hlak vek a ni. Milem awmkhawm kan ni. Chu chu vawiin e thalai lo ngaithla te an lo hria se ka duh a ni. Rorelna hi taka kalpui turin nge min duh a, heng danawm sa reng tlem siam danglam a han nih tak avanga a chhe thei ang ber a han inchhuah te, Bible chang hmang ten kan han inkhak ang fawk fawk a. Bible chang hi ka sawi ngai lem lo va, ka tih ngai loh thil a nia. Zu chungchang tiang chi phei chu ka sawi ngai lem lo va. Amaherawh chu vawiina kan sawina hrang hrang atang ka ngaihtuahna lang ta chu vawiin hi rawn kal khawm te kan van dawi zep em em ve tih lai hi ni. Engati nge nihna anga kan lan ngam loh? Mizoramin State Health Care Society a pe a, sawrkar tih tur chu a khua leh tuite enkawl a nia, eizawnna dap sak a nia, hnathawh tur zawn sak a nia. Chutiang a nih lai chuan an hriselna enkawl te zirna tha pek te a ni. Chumi zirna tha pe tur chuan enge kan tih? Vawinia State Health Care ah te Government Medical Reimbursement Bill te hi en mah teh u, Medical Cases Top Three ah Alcohol Dependency Syndrome a tel a ni. Vawinia sawrkar hnathawk mek kan rin em em te zingah hian zu buaina avanga mi 700 chuang kumin chhung khan enkawl an awm a ni. Private. Mak hle mai tur, sawrkar hnathawk zingah pawh top three ah an buaina. Damdawi a in enkawl a, an buaina kha zu vang a ni. Pui hle mai chu khapna state ah si chuan a mak viau. Kan tih nge a mak lo, a la zalen em a ni tawh. Kan khapna a, a nihna takah chuan zu te pawh hi han check a, an han man thin tak na a, mi thenkhat zu zuar hi chu an man lo a ni. Hi chu chiang reng a. An siam tih pawn hri an man chuang lo va, khap a han check ngam deuh bik te hi an nei thin a fu lo em em heng te hi rual khai taka dan kan lek kawh dawn nih chuan rual khai taka lek kawh a zavai a hrut rual a ngai a nih loh chuan tun ang chuan a ngaih lam lo. Private hospital ah ringawt Public hospital sawrkar hospital ah nen phei chuan sawrkar hianin a nuai mak ta duai eng emaw zat kan seng a ni. Chu chu khap rengna hnuai a ni. Thil nihna hi kan tawng ngam miah lo a, a tak ram hi ngah nge kan hmachhawn ngam miah lo tih hi vawiin ah hian ka sawi tlang duh a. Thil control, restrict, a nihna tur o anga hma bak ata hrem ngam sorkar hi ni lo mi kan mamawh tawh zawk. Engatinge a chhe velah kan invuak kual kan invuak kual a, chumi chuan ngaihdan a nei anga mahni ngaihdan pawh sawi ngam lo khawpin politics kan khel tawh a ni. Khan pawi ka sawi palh angem? Chumi. Ka kap pawimawh tuna an siam dan tur pawh nakin a chip chiar tep eng an la ti eng a. A siam dan tur ni lo leh license pawh nei lovin an lo siam ve a eng emaw a nih chuan khawng takin dan kha lek kawh sela man zung zung sela hrem tawk hrem tawk tawk mai sela tichuan a zia anga an siam ngam lo vanga an tum angin thianghlim takin leh pangngai takin a kal anga economy te pawhin a that phah turah te ngai ta ila. Economy hi tin zawn ber a ni rinawm a, bak vak awm lo, lo neitu kut hnathawktu te tan a tha dawn an tih chuan kut hnathawktu ten lei rem an rah ve nan khan beer te an wine siam te hmanga lei rem an lo rah ve theihna turin tih khan aim chu niang a bak vak awm lo in ka hria a, economic vang a ni a, economy vang a ni tih hi chu phat tur awm lo vang. I pawl pawi chu ka sawi palh ang em tih hlir mai ngaihtuahna kan hmang a. Pindan chhungrilah kan ru lut a, a zum an to thli thei deuh vek kan ni vawinia hian. Sorkar thil tih pawimawh awm khawmna a ni se man to ber ber an rawn chhawp thei vek. Aw. Vawiin chauh a ni lo a nia. Kha. Total Prohibition dan siamtu te khan a fawng vuantu ten sorkar thil tih pawimawh zum an to leh changkang ber ber an rawn chhawp reng thei a tia. Khatiang vel kha a buaithlak emai tawh. Khawi hmunah pawh thil nih phung dik tak a ni chu chu. Amara chu a lang a mawi a lan kan tum avangin zu kha sual ta ngawih ngawih ah kan zu chhuah a. Vawinia chhang thar te hunah kan tuh mek a hi thlir mah ro. Vawinia sorkar sikul a fate zirtir duh pawh kan awm tawh lo va. A thei fa leh vawinia zu haw ber ber te hian vairam zu zalenna ah vek fate kan dah a ni. A sing tel leh kha zirin kan dah a, mahse kha kha engati nge kan kan mit hmuh phak tawh lova, zu zalen bawk, engkim zalen bawk nah khan engvai nge lehkha zir tura puitling tura kan dah ngam lui si. Lemchanna khawvel a ni tih sawi a awm thin a, amaherawhchu chu keimahni hi chuan i bansan ang u. Hetiang hmanga inchirh thehna kan neih chin te hi ching lo ang u. Zial zumi kan awm, natna avanga harsatna tam tak tuar kan awm. Hriselna nghawng lian tak tak nei kan awm. Amaherawhchu khawvel pian ken thil hi khap theih loh tam tak a awm. Chung nena nunpui leh chen ho kan zir ngam loh chhung chuan keimahni leh keimahni hi misualah kan inchhuang a, dan bawhchhia kan insiam tam tawlh tawlh anga a dera nun chan hi kan zir hnem tawlh tawlh dawn tih hi ka hmuh dan a ni a. Vawiin a kan sawi zawng zawngah khan a bil a kha chu ve lek chauhin ni kan sawi ni. A phen a mi vek a ni kan sawi ni. Kan rilruin a hmuh tlang reng. Tlang taka kan sawi duh miah loh. Heti zawnga ka sawi hian kohhranin min ei deuh ang, heti zawnga awm hian kan vengah kan upa ten min hmuh dan a dang deuh ang tih vel mai mai a ni. Kan rilru zawng zawng hian do nila chu chhun zanin ruihhlo ngai te hi kan vahpui ang a, an ruihlohna tur leh an eizawnna tur hi kan vahpui ang a, kan ei ru hek lo ang. Vawiin rorelna tlanga thu tih leh engvain kan ei ruk, an chan ai engvain kan ei ruk thin. Chutik viau a nih chhan chu zu kan khap a, kan do a, ruihhlo hrim hrim pawh. Amara chu ti rem tura hma kan lak dan leh kan bawh zui dan, kan check zui dan hi chu a nep a ni, a nep a ni zep miah lo ah chuan kan check khat ve em a ni. Khua zawng Mizoram khaw tin ami te hian kan hria ang, an lo kal khat em mai zu check hi a. Zu check lo kal hma hian an rui hlum hman daih a ni thenkhat chu. Chuvang chuan an rawn kal khat lutuk a, veng chhung te nen a mi te nen tin tin emaw an tia an ni in dan lek kawh tak tak theih loh avangin an inti tak tak thei lo va, a buaithlak a. Chuvang chuan thuneitu lam hi chet nat deuh chu a ngai a ni, zu te tih rem an duh a, an khap bur duh a nih chuan a nih loh chuan thlah thlah zalen law law a sela tam tho si a. Zu khap chung hian kha sorkar hnathawk zingah pawh zu vanga buai kha an tam em em a, kha an buaina tawp ṭhi zingah la tel tih tel a ni leh ta nghal a. Chuvangin thlah zalen law law emaw thlah zalen loh tawpa ulh chek ngar ngar a nek tawm tawk a ngai a nih loh chuan tun ang hi chu awmzia awm lo reng reng a hmingin kan khap kha a ni deuh ber mai a, kan ngam zawng te kan man fuhin kan dim lo hle bawk a, chu zawng chu a ni leh mai. An hnena thlen phak loh avangin anni chuan an phak tawk eizawn an dap mai a ni. Chu mite eizawnna dap sak leh zia chu khap sak kan la tum tihna em ni? Hei zawka hi ni, he ram hianin kalphung thar a mamawh, thlir dan thar a mamawh tawh, ngaihdan thar a mamawh tawh. Thangthar te hian beisei ram kan nei ve. Hna kan han thawk tak tak anga phai ramah hna an thawk 24/7. Inrini chawlhni an tawi ve nia chuan bar a thut luh te an duh ve. Khang mite ka sual in ti ngai em? Kum 15 zet kan awm ve chhuin kan hmu hnem lutuk. Mahse rui buai hi vawikhat pawh kan hmu ngai hle nem. Mahni ngeia inchan taila chawlhni inkhawm banah bar ah kan lut a kan thu lut a kan thu ve reng. EPL kan en a zan dar khatah kan beng chheihna chhen theihna awm chhun a ni. Kan inchuang hleinem duh loh chuan. Ani chu Frank khawp mai a, mimal duh thlanna kha a dah pawimawh a, Pu TBC ah hian nia, a duh loh chuan an in lo. Tin mi hna an thawk nasa a, kar tawp pah ah an rawn pack ve zeuh a, tikhan buaina siam zawng leh engemaw zawngin an in lova an hna an hnathawh thulh tir thak tur khawp te chhungkaw eizawnna chhungkaw ei leh bar chhungkaw ei rel tibuai khawpin an in lova, chhungte nena inrem lo tur khawpin an in bawk lova, buaina an thlen lova. Khawlaiah chutianga zu rui nawi hmuh tur pawh an awm ngai lo a ti a, a dik viau mai a. Keipawh hei zu khap lohna state ah kum li kum ngana tur tah vang a awm ve dawn ta a. Mizoram aiin zu rui nawi hmuh turin tlem daih zawk a ni. Zu in a la han rui tawk te chu an awm ve tho an awm miah lo a ni lo. Sap ramah pawh zu rui te chu an awm, zu vang pawn an thi hnem lutuk. Amaherawhchu Zung thlah zalen chung si hian leh kawi tinah wine shop a awm a, zu awlsam taka lei theih a ni chung hian zu rui hi an an vang khawp mai a, hmuh tur an tam lo em em mai a. Tin, ih Mizoram chu a buaithlak chu zu chauh a ni lo a, number four tih te damdawi chi hrang hrang a hluar em em mai a, khapna ni si ah chuan. Chutiang state ah chuan kei pawhin fa ka nei a, Mizoram a than len tir loh hi ka duh mah zawk a ni. A chhan chu number four lakah hian fihlim lo ve mai ang tih hi lo awm tun ang reng hi Mizoram a nih chuan a hluar em em mai a ni number four ringawt mai pawh hi zu chu sawi loh. Chuvangin state danga Mizo awm te hi ruih theih thil lakah hian an fihlim zawk daih a ni a nihna takah chuan ih ka hmuh ve chinah chuan ka la kal tlem khawp mai a kal chu. Chuvang chuan zu lo in ve zeuh te chu an nei ang ih. Zu khap lohna state ah te an awm a, amaherawh chu ka tiang ni lem lo kha a tam zawk hi an ni a, tin damdawi lakah phei chuan fihlim tak hi an ni zawk daih. Chuvangin Mizoram hi kan him lo kan na tunah hian number four in min run mek. Chuvang te chuan a naupang than len nan hian a it awm miah loh Mizoram hi aw zep lo ah chuan kan ram a ni a, a buai thlak em em a hei hi. Tichuan Pu Pi a lian dingah kha zpm chhung inkhawmah khan thu sawi kha tum khat chu thil hi a nasat leh nasat loh hi a tehna a ni ve a dik chiah sual te pawh hi an han ti a, sual lian leh sual te Pathian mit hmuh chuan a awm kher lo mai thei mahse khawi khawvelah chuan a nasat leh nasat loh ah hian a innghat chiang khawp mai a, zu te pawh tuna sawi ang khan mi inkar tawp a va pek zeuh a, a inzeuh chuan a pawi vak lo, a haw a mu leh mai a buaina siam lo va, chhungte nen pawh intihthiam lohna tham a ni lo vang a, Upi a lian ding a tawngkam takin kum khatah no khat te khan in chuan a pawi vak lo. Tuikuk ho in too much is bad an tih hi dik chiah a ni. A lutuk hi a pawi a, kan lehkha zir thulh thak khawp te, kan hna thawh tur min ti buai a, hna thawk thei lo thak khawp te, chhungkaw ei rel ti buai khawp te leh chhungte nena inrem lo te, thenawm khawvenga mi dang tana harsatna siam phah nana kan hman chuan a pawi em em a tha lo reng reng. Chutianga inching kan tam vang chuan a ni. Vuzu hi fak viau ngaihna van em em Mizoramah chuan. Mahse chutiang ni lova hnathawh kar tluana hnathawka inrinni zana han in ve zeuh leh eng emaw a chang a, birthday pass inneih nikhua eng emaw puipun leh huau huau nikhua han lem ve zeuh na ran te hi chu thil sual ah ka ngai lem lo a kei chuan zeuh loh ah chuan a turah pawh ka ngai a. Mipa kan han thian za ho kan han hmu khawm a, ka han lem ve sek a, kan han zai ho te a nuam em em a ni a nihna takah chuan. Mi pawi sawi lem lo ila a hnu leh eng emaw tharum thawhna leh buaina te kha awm lo se la a tha ang a, a nih loh a thupui hlapui berah kan nei a vawiin ah kan tuk leh in leh kan tum a kan hmuh hun apiang a intum kan nih chuan inven a tha chutiang ni lo in control thei te tan chuan a pawi em em na hi ka hre lo va an thlarau nun pawn chan phah ka ring lem lo khawp mai a chuvang chuan. An nasat leh nasat loh ah hian a innghat a ni. A, i min ti buai khawp leh min ti chhe khawp leh midang nena kan khawsak hona a harsatna min siam khawp te, kan chhungkaw ei bar zawnna ti buai vek khawp, retheih vek phah khawp a kan tih chuan tha lo sual a ni. Hebrai tawnga sual hi engtin nge an hrilhfiah kha a nih tur ang ni lo a nia. Chuvangin zu pawh kha tha taka hman a, pangngai taka hman chuan a tha mai a, marawh chu A kha mi pel a, a nih loh dan tura tharum thawh nan te, inhau nan te, Bible tawng takin inhau nan te, H hi uar lo khawp a, hmanlai Mizo ho khan inhauh nan te kan hman a, eng eng emaw nan te kan hmang a nih chuan a tha lo e, a nih tur ang kha a ni tawh lo reng reng a, chuvang chuan tawk te hi awm ve a thil reng reng chu hman dan hi, pawisa te pawh thil tha a ni lo. Midang tanpui nan te ei leh bar, silh leh fen kan mamawh inchhung bungrua te leh lehkha zir nan inenkawl nan damdawi inah engkimah kan mamawh a kan hman chuan a tha em em. Mahsela kan duh zawng dan loa neih nan mi tham nan va hmang ta ila sual ni daih. Hman dan a zir hi ni ve a ni. Pawisa awm mai mai kha sual lo reng reng a. Mi in tham nan a va hman chuan a sual a, khang te kha a ni a. Tin mi in pawisa a duh lutuk avang ama ta tur ni miah lo a lo ei ruk a, a lo lak khan sual a ni leh a. A awm mai mai kha sual a ni lo va, a hmang tu in a hman danah hian a innghat chiang khawp mai a, chu chu a nasat leh nasat loh ah khan a innghat tih kha a chiang reng. Chulai chu hriat a tha awm e a. Vawiin Mizoram chhunga intheihna permit nei reng hian vawi khat pawh kan la lak chhuah loh che ni enge? Thangthar te moral a hi a siam tha tur chuan vawiin nia helai hmuna rorelna thu te hian keimahni moral a hi kan siam that hmasak a ngai a ni. Midang tana roreltu ni lovin. Keimahni tan ro kan rel tel tih hi kan ngaihtuah takzet a ngai tawh a. Khawvelah sual leh tha hi insual reng dawn. Chumi laka fihlim tura inzirtir theih tur chuan vawiin nia ram hruaitu thu. A, sawi leh laka moral hi pawimawh khawp mai a, tin mindset kha pawimawh a ni. Rilru put hmang kan rilru suk thlek hi a pawimawh a. Kan rilru suk thlek mai rawn sawi her sak bawih tu chu sap missionary te an ni a, chiang reng a. Hmanlai Mizo nunphungah chuan Kunui vangthla ah te zu nen an che chhuak thin a, an chai mup mup a, an lam a tikhan lal te pawh ti ti nan an hmang thin a ni a. Tichuan naupang leh hmeichhe hmeichhe in tur te pawh an siam thin a, zu pawh chi hrang hrang an ngah khawp mai. Tichuan naupang leh hmeichhe in tur te pawh an siam thin a, an ni in tur kha chu tlem a strong lo deuhin thlum deuhin han siam a, an in vek a ni naupang te nen pawh. Tichuan puitling te pawhin an rui a, ka ka rui ka rui ta e. An tih hunah an haw mai a, an mu mai a, tin. Naupang lam zawkin puitling deuh bulah zun in ngam chuang bawk lo va, ka ti khan inzah tawng takin nunphung pangngai takin morality ih moral vawng nung si khan zun in a ni ih Mizo nun hmasa ah khan. Chu kan moral tha sa chu rawn ti chian a ni takah chuan kan mindset kan rawn thlak miau avangin zu in chu chu rem hmun an tla an tla dawn mai dil an kang dawn tih kha. Khatiang a nih vang khan Mizo bum kan nuam a kan la mawl si a, hei vawiin thleng ka intuh ta hi a pawi lutuk a, hmanlai Mizo nunah zu an in a an hmang sual ngai lo reng reng. A pawi khawp mai hei hi. Thukhawm te hian rethei leh harsa zawk te an chan fo. Ho an chan ve theihna tura mahni inphat a, an ei ai ei lo ngam a, mi dik lo te hrem ngam a, dan bawhchhia te zel a khung ngam kan nih hunah chauh he ram hian vanram a kai ang. A bak te chu eng ang pawn sawi mai la vanram ah hian tumah hian kai ka ring vak bik chuang lo. A pa rem rem hle. A pui hle mai. A tha ni kha kha a kan nihna hi hmu chiang viau nen Pu TBC a mi vak zau ni bawk a ih Mizo te milem awm khawm kan ni an ti pawp mai a dik viau hian a hriat a kawrah kan hmang nasa ve bawk a ni thil reng reng a hi kan sorkar hnathawh te kan kohhran hruaitu kan nihna te eng eng emaw hi kawrah kan hmang nasa em em a chuvang chuan min hmu a hmu tlang ve hle niin ka ring a. Vanram an kai bik vanram an kai ka ring vak bik chuang hle Good super like super like sawi tha lutuk tlat ka tan hle mai che. A tawngah hi chu kan ngam huai pulpit ah pawh huai tak takin an sawi a va sawi tha em kan ti mahse political platform ah chuan kan ngam ve lo reng reng pulpit tlang atangin kan politician te tawp zia sorkar hnathawk tawp zia min kawh muak vawiin sorkar vawiin a politician te nge chu chu kan sawi let ve ngam dawn lo em ni. He ram hi kan siam tha duh nih chuan helai politics circle hi vote kan hmuh nei tute nge ni tih kan hriat a ngai. Chung mite chuan min pawm a nih si chuan engvaiin kan rorelna hi in pawm lo ang. Pathian duhdan chu hausa leh rethei inkar tih zima nuamsa taka kan chen za ho hi ni. Chumi ti tura economic prosperity te harsa leh nuam zawka danglam te Nuamsa a kan chen ho theihna tur te, kan inpui tawn theihna tur te, chumi atana dan siamtu tur tena khawvel thil leh kohhran thil kan kaihkawpna fo ah hian kan thliar hran ngam a hun tawh viau in ka hria. Pu Deputy Speaker, sawi tur a la tam awm e, amaherawhchu hun ka bawh pel lo vang a, vawinia The Mizoram Total The Mizoram Liquor Prohibition Amendment Bill, A a thlawp a, passport turin an duh a. A sawi kha tha a, a duh loh chuan an in lo va, tin lem chan chang a duh loh angin kan awm a, kan rilru chuan kan duh reng, kan nihna ang hian i lang ang u nga tinge kan sawi ngam loh a ti a, kha kha thil nihna dik tak a ni a, tin mi tam zawk chuan zu zu zawrh mai hi kan duh te pawhin ka ring a, kohhran anga zawng chuan kan la duh chiah pawhin ka ring lo va, mahra chu assembly house hi kohhran rorelna hmun a ni lo va, a chuvangin kohhran te kha chu hetah hian. Thu nei tur an ni lo hrim hrim bawk a, amaherawh chu Bible in chuti leh chiamin min hrilh em tih te pawh ka ngaihtuah a ngai a ni. A ni lova invuak nana kan hman ringawt chuan a dik lo ang. A chhan chu Noah pawh zu rui a chat thla a, musual an lo hmu a tih Bible ah kan hmu a. Noah zu rui chat thla kha Pathianin sual a ti lo niang, a insan chuang reng reng lo. I nizanah zu rui a chat thla a, tawngtaina hi engmah a ni lo a ti reng reng lo. Suah sual nan a hmang lo tih kha chiang a ni ta a. Chuvangin zu in na zawng leh zu zu ruih na zawng hi a sual lem lo tih chu no atang pawh khan zir chhuah tur a awm a. No te hun laiah khan zu te kha fermented a ni sa hrim hrim a hran pain tel lo mahse automatic in khang sugar a awm chi entir nan thlai thenkhat chuan sugar an pai hnem em em a khangah phei kha chuan alcohol percentage kha a sang leh zual thei dawn tihna a ni a. A awm sa hrim hrim a grape um tui ringawt ah pawh khan ruih nasa a nia rui a ni pawh chat thla a ni a chuvangin thla ringawt ah pawh khan thil lang chiang leh hriat tur chu awmin ka hria a tirhkoh pawl a rawn sawi Korin lehkha tawn pakhatna bungruk chang sawm chho ah hian zu ruih hmang ten Pathian ram an luah lo ang tih lo awm ta a kan la chhuak zing hle mai nia an luah lo vang eng nge awmzia tih hi hriat a tha awm e a. Ahh zu ruih hmang tih an lehlin a tawngkam hrim hrim a kha hei 3183 3184 hi a ni a umm. Tichuan tipsy drunkard an ti a, a nihna takah chuan heng te phei chu zu ruih vanga mawl a ngawl vei kan tih ang chi kha a ni. Rui mawl rui buai thin ka ti ang a, ngawl vei a buaina thlen thin ho kha zu hmang sual te sawina a ni deuh ber mai a, drunkard tih chu zu rui naran chu a ni lo reng reng a. Chuvangin pawng pawh hi hian zu lo lem ve satliah a vanram kai lo tura inngaihna kan intuh hi a pawi ta a. Chu tak chu tirhkoh pawl khan Bible ah vek khan a sawi a, mi in a tih a sual nia a hriat a, amah a sual nia a hriat chu ti lo mai rawh se. Chu chu a chhan nia lang chu khatiang a tih luih khan ama tan sual a ni a ti mai a ni. Mi in a tih atana thiang lo nia a hriat a tih khan ama tan sual a ni. A chhan chu mi in zu invanga Pathian pawisawi nia a inhriat tlat chuan zu a in khan Pathian nen an inhlat sawt a, a tawngtaina te Pathian a duhna zawng zawng te kha awmze nei lo, zu vanga awmze nei lo a ngai a, Pathian nen a inzawmna kha a tha thei tawh lo, amah kha a inkil tawih tlat mai. Chung vel chu tirhkoh pawl a sawi awmzia pawh kha ni rinawm a. Chuvangin mi eng pawh ni sela zu kan invanga kan ngaih a tha lo va, Pathian pawisawi ta riau a ka inngai a, Pathian lakah ka inthlahrung a nih chuan tih loh chu tha dawn a ni. Chan chu kan inkil tawih reng mai dawn lo a, kan nghei hmak a nih si loh chuan. Chuvangin kha kha a tha dawn lo va, Pathian nen ka inkar kha a nghet tak tak thei lo ang khatiang ah chuan chuvangin zu hman sual hi a tha lem lo a. Tin, kan rilru lam ina kan mindset ina a phak loh chuan ti mai ang. Kan ngaihtuah dan kan rilru suk thlek ina phak loh chuan tih ve loh kha a him ber mai tih kha hre phawt mai a. Zu in hi fak viau na tur a awm lo tih kha in nasat phei chuan buaina bak ni reng reng lo. Amaherawh chu in na ran leh in hrim hrim te zu siam mai te hi sualna a awm em tih lai kha kan sawi tum chu a ni a. Kei chuan a awmin ka hre miah lo. Umm Bible ah. Habakkuk-a hi sawifiah ngai lo reng reng a, mahni insawifiah sa a hei en ula. A thenawm hnena zu intur petu chu tih hi zu zuar a hian puh ta a engtin emaw zu zawrh lam a sawi lo aw. Hei engvang nge a chiang reng ang nang an saruak i hmuh theih nana i tur chawh pawlh a tiruitu chu a ti a. Zu a thenawm hnena zu intur khilai na zawng a sawi lo va, zu zuar pawh a sawi hek lo he chang hian. An saruakna an inphelh ruah an taksa eng emaw hmuh duh avanga hrai ruitute a ni. Hei a inhrilhfiah sa vek a, zu zuar hrim hrim sawi nan a ni lo tih te hi hriat a tha khawp mai a. Bible ah hei zu tam tak langa kan la chhuak seng lo. Chuvangin a ni lo zawnga zu zawrh hrim hrim hi sual a ni a, zu siam sual a ni tih zawnga sawi tur a ni lo va. Mi saruakna hmuh duh a, an taksa inphelh ruah an eng emaw sex hmanpui duh vang te leh Eng emaw vanga hrai ruitute chung kha a phei. A zu pek ai chuan a hraitu rilru suak suak sual lutuk kha a ni zawk a ni. Aw parvat khat tlat a ni rilru kha. Ka lai te kha hriat a tha ang a, ni lo a zu zawrh hrim sawi na maw kan tih chuan a context an hralh khi a bul lawkah a inhrilhfiah phei nghal reng a. Chuvangin zu zawrh sawi na ni lova mi saruakna hmuh duh vanga Hrai ruitute chungchang a ni tih hi hria ang. Khami chang pahnih chauh kha kan la sawi ila pawimawh zual niin ka hria a. Nakinah dangte pawh kan la sawi leh dawn nia. A, chuvangin zu hrim hrim hi hman dan a zir a ni a, a nasat leh sat loh ah hian a inghah ve bawk avang hian tih loh tluk chu awm lo. Marawh chu kan lo ti ve zauh zauh thin a ni a, kan lo ti thin a nih chuan buaina leh harsatna insiam lo zawngin tih tum ila. Catholic ho pawhin an en a, vanram kai lo vek turah kan ngai thei a, chhang thin teh u, duh tawk ang a.